Well, that's the problem. The James Webb Space chu buai Telescope thlang is na ni frustratingly James Webb unpredictable. Space All of Telescope a in sudden, we kan realize it's zirtirna ati beginning buai in the ema morning, all the kan time zir lai bu like zong it's zonga beginning in the universe afternoon. intan dan kan zia te hi kan zia that le angai mai thaya ni ti in mi chiao ka ku physicist chuan asoi pathian om ring lo mi ten khovel in siam ani dana an zirtirna lar tak mai big bang theory chu siam that angai mai thaya ni ti in James Webb Space Telescope in hmuhchhuah atangin soi ani James Webb Space Telescope in hmuhchhuah chu enge sangni somni pakhat December khan JWST chu van lam chan chin zirtirna tan ka chu ania hemi project atan hian dollar billion som vel ngot sen ani ti chuan hemi JWST chuan galaxy paruk a hmu bel thu February ni somni le pasari sangni le somni pathum khan chu ania heng an thu mu thar te hian big bang theory a anin zirtirna kalphung te hi tikhai lein textbook a universe in her chaudan le kalmang an zia te chu amil chi alo ani hei wang hian khovel mithiam pathian om ring lo mi big bang theory zirtir tu te chuan an lu meu hiatin en non na an nei le ani galaxy mu thar paruk chuan enge ati danglam hemi hrathiam turin tlemin big bang theory zirtirna hi thirlok ila big bang theory chuan kum tluk le ding on som le pathum som le pali vel kalta khan universe hi atotin temperature hi asang maya chu tiang din huna chuanin a om ani asa maya atot boka atom po a om thailo engkim chu point pakhata ain no khom veka chu singularity ti in singularity chu atom ain ate zoka ma se thil om thai tur zong zong le chakna zong zong chu akeng tel vek ani anti ti chuan eng emo ron thleng ta in chu singularity chakna zong zong om khom chu adar ta a chu big bang ti anita a ti chuan chu ron darin hun le boruak te chu aron siam ta ani anti ti chuan universe chu azau chauzel chuan adai vetel tela chu chuan subatomic particle proton te neutron te electron te chu siam thaina hmun apeta ani ti chuan chung particle te chu inzom khomin atom tam tak an siam ta a abikin hydrogen le helium an siam ta ani chu tiang chuan universe chu zau zelin a in ti vot zela kum sang tam tak chu tiang chuan akal ani chu tiang hun lai chuan gravity him na tha chuan atom te chu hip khomin abor khom asiam ta a chu rc le galaxy te pian chuan apo ani ti chuan hydrogen atom chu ama saber atan in belbomin tha ape chuak ta a rc ma saber om ta ani chu nuclear fusion ti ani ti chuan element thar siam zelin reaction chu akal zela rc lian tak tak te chu an puak ta a chuan rc dang le khovel hrang te a chhuah ta ni anti ani chuan tuna galaxy an hunen enge a inzom na mithiam te an pom dan chuan rc kan en hian hun kalta kan en ani ti ania ni kan hu te po hian ni eng chu khovel thleng turin minute riat angai awangin tuna ni kan hu ni lovin minute riat kalta ani kan hu jok ani anti thil tam tak ien chuan eng rei tak kalto i ena chu wangin chu thil chu tunma mi i hmu ani ti in Erica Nelson University of Colorado a astrophysicist chuan asoi chu wangin telescope te hian time machine angin na an thokani ati tin hlataka om rc le galaxy te atanga eng lo chuak chu hu thai eng ang ni lovin infrared angin khovel chu aron thlenga chu red shifting ti ani chung ta chu James Webb Telescope chuan lo dong tura siam ani chu tiang chuan ka chu ani atang rei vak lawa James Webb Telescope chuan a hna chu a tho thazia an hungei bok ani ti chuan Hubble Telescope ina a hmu thei lo chu James Webb Telescope chuan a hmuta a apoimo ani ti an ring hal ani chu a thil hmu chu zir chiang zelin an zir chian hu chuan galaxy paruk an hmuta a chung galaxy te chu van boruak in siam tirlam ami
Big Bang atanga kummak ta duai zanga atanga zasari vel ni om tak ania heng galaxy ta hi an lian em maya kan om na nge thlasik kong galaxy ai hian alet som velin an lian ani ma se Big Bang zirtirna a chuan chutiang ma galaxy lian siam turin universe siam ani Big Bang ani atangin in siam na hun a om lo ani chu chuan universe in siam dan an zirtirna te chu adik tok lo ani ti atar lang ma se pathian omrin lo na tur chan zonzel chuan chu mi mil turin zirtirna chu thlak zel po ani nge yang chu apoi thlak ani James Webb Telescope in kan zirtirna ati boi ma kan zir lai bu zong universe in tan dan kan zia te hi kan zia thalle angai mai thayani chu galaxy kan omna thlasik kong arsim makta duai nuai vel nei kum makta duai tam taka upa ang siam turin kum makta duai sang tam tak angaya ma se James Webb Space Telescope chuan galaxy paruk Big Bang atanga kum makta duai chan vel nuai in siam a hmuwa kan galaxy ai le som velin alien ani chu thil ni thai ani lo galaxy piang masa kum makta duai chan ve chawa upa thlasikong galaxy ai alien a om thai lo thil dik lo a om ani universe yam chungcha kan zirtirna te ennon le angai mai thai ani ti in mi chiao ka ku chuan asoi